Kan lo inrin reng a tul. Ziaktu Sangte Ronald. Marka bung 13 chang 33 leh 34. Fimkhur ula, inring renga awmin tawngtai rawh u. A hun chu inhre si lova. Mi a inkalsan a, a bawihte chu thuneih tir a, an hnathawh tur pe theuh a, kawngkhar vengtu pawh inrin tur thu pe zet a, ram hla taka zin ta daih ang a ni. Kan nun hi kan fimkhurpui hi a va ngai tak em? Kan thil tih ang zela rorel sakin kan la awm vek dawn si a. Van luhna ber Lal Isua nei lova he leia hun kan hmang a ni a. Lalpa, a mi thianghlimte lam tura vana a lo lan thut tawh chuan Sima inlam letna hun a awm tawh dawn si lo. Pathian rawngbawlin a tan kan tih apiangah rinawmin kan lo awm em? Mahni theuh infiah thin ang u. Hman atang tawhin a lo kal dawn an ti reng a, ti a inthlah dah taka lo awm thin te kan hriat ngei ngei te pawh an thih hnem tawh em hi maw? Lal Isua hi kan beisei huna lo kal mai lo pawh ni se, mihring tan vawi khat thih ruat a ni tlat si a. Chumi hnua rorelna hmachhawn tur hian kan tlak angem? Krista-ah kan nun thuhruka a awm loh chuan engmah min chhan thei tur an awm dawn lo. Lal Isua Krista rinnaah awmin amaha kan nun thuhruka a awmna chiah hi chatuan thihna ata kan him theihna chu a ni. Ho lam taka nun hman hi a hun tawh lo takzet a nih hi. Kan khawvel dinhmun hi zir chian phei chuan Lal Isua lo kal lehna lo thlen hmaa thil thleng tur chu a thleng kim vek tawh a tih theih hial tawh a nih hi. Hetiang huna kan awm mek tawh laia lo la inthlah dah kan nih chuan a pawi ang. Duh duh huna piang thar mai thei tura indah mai te pawh kan tam a nih hmel a nih hi. Mahse chutiang mi kan hriat te ngei pawh keini lo ngaihdan ve maiah chuan vanram lut lo tura rin loh tak taka thi ta an tam tawh a ni si a. Hmuhawla a awm lai tih a thu in min hrilh si chuan hmuhawl loh hun hi a awm dawn tih a chiang reng si a, tun hi hun lawmawm chhandamna ni chu a va ni em? Luhlul chhuah kual te, lo intih vei te hi a va hun tawh lo em? Krista rilru pu tura min duh ang hian hmangaihna ah awmin mahni mai pawh ni lovin midangte pawh chhandama an awm theihna tura thawk thei tura kan inbuatsaih hi a tul viau a ni. Tunah chuan midangte chhandama an awmna tura thawh chu sawi loh. Keimahni ngei pawh piantharna chang lo kan ni fur mai si a. Thiam loh chan hi i hlau hle teh ang u. Tunah hlau lo mah ila, rorelna niah chuan kan zawng zawng hi Lalpa hmaah a la khur nasa khawp ang. Chumi hunah chuan kan chatuan kalna tur chu chiang leh zualin kan hre dawn si a. Inchhira simna hun kan la neih lai hian Lalpa i pan ang u. Ani chuan kan sual zawng zawng phurin Kraws-ah a lo thihpui tawh a, a tho leh nun chu min pe tawh a nih hi. Sual laka fihlima Lalpa tana hna kan thawh ve theih nan rinnaah i lo awm reng ang u. A lo kal har tawh dawn lo tih kan hria a nih hi. A hun hmaa kan thi a nih pawha thlamuanga kan awm theihna Lalpa-ah kan zawng zawng i hlan ang u. Rome bungruk chang 13, In taksa pengte pawh fel lohna hriam hria tan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu. Mitthi zinga ta nung leh angin Pathian hnenah inpe ula, in taksa pengte pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Lalpan malsawm che u rawh se.